Tlangau channel lo thlir thintu zawng zawng te in zavaiin chibai leh vek ule. Vawiin August ni 23 vek khan CBI te chuan Sushant-a in enkawltute pathum Siddharth Pithani, Niraj leh Dipesh Sanwat te chu thu an zawt fiah leh a. Siddharth leh Niraj te phei hi chu an vawi hnih zawh fiahna a ni nghe nghe. Hemi hnu hian nikum lama Riya leh Sushant-a te awm thinna Waterson Resort-ah an kal leh bawk a, mahse he hmun hi tlawh an phal loh avangin rei rial loin an kalsawn leh nghal a ni. Hemi hnu hian Sushant-a inluahna neitu leh a psychiatrist te chu thu an zawt fiah leh bawk a. Tichuan a vawi hnih nan a chenna in kha thihna thlenna hmunah vek khan an kal leh a, medical team leh forensic mithiam te bakah kha thihna thlen laia in a awm ve mi pathum Dipesh, Siddharth leh Niraj te chuan an tawiawm bawk. Darkar thum teh meuh mai an awm hnuin he hmun hi an chhuahsan leh ta a ni. Hetih lai hian hriat theih chinah CBI team te chuan vawiin hian Riya te lam thu an zawh fiah awm hriat a ni lo thung. Sushant Singh Rajput-a fans leh a thihna behbawma hnuchhuina ngaihventute tan Mumbai lamin a chawchhumtu pakhat a thih hun lai pawha a ina awm ve Niraj thu an zawh fiah tuma a thusawi tlem azawng te hi han tarlang ve leh lawk ila. A sawi zinga mak deuh mai chu Sushant Singh khan marijuana trip a zu thin a, a thih hma ni rei vak loah pawh khan ka zial sak theuh nghe nghe a ni, a ti. Niraj chuan, April 2019 khan a hnuaiah ka thawk chen a, ka dam loh avangin ka bansan leh ren rawn a. Tichuan 2019 khan Samuel Mirinda chuan hnathawk leh turin min rawn call a, tichuan ka thawk leh ta a ni. Kebri Hyde Pali Market-a a awm lai daih a la ni a, ka hna chu in tihfai, a uiuak pui leh a chaw pek bakah Sushant-a thingpui pek leh thil dangte an ni mai. Tichuan nikum December thla khan Mount Blanc apartment ah hian kan insawn ta a ni. A chahbi awmna ka hriat loh chhan pawh room hi a kalh ngai lo a, Sushant sar inthlak lai emaw Riya ma'am awm lai tih a nih loh chuan a inkalh ngai lo hrim hrim a. Cabri Heights a kan awm lai kha chuan a chhuah dawn te hian room ka tihfai duh thin avangin chahbi chu choka ah te a dah mai thin a, tin Cabri Heights a kan awm lai khan walkie talkie kan nei thin a, chumi hmang chuan sar hian mi rawn koin tih tur te min hrilh mai thin a. Zan khat chu ka mutthilh tui lai tak mai hian Niraj, light ti thim rawh tih ri hi ka hria a. Rang lutukin a room ah ka tlan nghal a, a ni lah chu tui em em hian a lo muhil bawk si. Ka let phei leh hnu pawh chuan a ngai ang chiah chiah chuan aw bawk chuan Niraj, light ti thim rawh a rawn ti leh ta a. Fiah turin ka va kal leh a. A ngai te bawkin a ni lah chu a lo mutui em em mai si a, light lah chu a lo in off thlap bawk si. Ka hlauh em avangin chu zan zet chuan ka muhil thei lo. Hei bakah hian lift chuk chho ri te bakah drum bawri dum dum ri te kan hre thin a, kha vang kha ania hmun danga kan insawn chhan pawh. Chu bakah Sushant Sir leh Riya Ma'am, Ananda bakah Ayush te chu inah hian kar khatah vawi hnih khat tal chu an party ngei ngei a, Zu te inin Marie te an zu thin a, a changin Samuel Jacob-in a zial sak a, kei pawn ka zial sak chang a tam mai. A thih hma ni thumah pawh khan ka zial sak teuh a, cigarette bawmah ka dah a, kailawn bula chhuarah ka dah sak a, mahse a hnuah chuan a lo ruak vek, a ti a. A hun tawp lama a nun dan chu sawi lehin October 2019 khan Ria Ma'am nen Europe-ah an zin a, an rawn let leh hnu chuan Ria Ma'am te inah kalin tah chuan Diwali pawh a hmang nghal a ni. Tichuan Cabri Height-a kan inah chuan a rawn let leh a, tah chuan a chauh hmel em em a, in thar a zawng nghal bawk a ni. December thlaah chuan a farm house-ah te kan awm ren rawn a, ani erawh heng lai hian Ria Ma'am chenna inah a awm thung. Tichuan tuna kan chenna Mount Blanc hi kan luah ta a ni. Sar ka hmu leh chiah mai chu a chauh hmel tak zet a, ka nuam sam lo tak zet. In enkawlna ka la mek bawk tiin min hrilh nghe nghe. Gym a kal tih loh chu inah chuan a awm deuh tawp mai a ni. Lockdown a inchan dawn khan Ria Ma'am chu a rawn awm ve thung a. A nu leh pa te tlawh turin ni hnih khat te a chhuak zeuh zeuh a, a nih loh pawn a nu leh pa te chuan an rawn tlawh ve thung a. Chu bak chu sar bulah a awm deuh char char thin. Zingah an tho dun a, coffee an in dun a, exer la turin an chhuak a, chhun chaw an ei zawhah terrace ah yoga te an ti dun thin a, music te fit sakin ei tur te ka siam sak thin bawk. Tlai a lo nih chuan Kesha fan rawng a bawl a, Sar erawh chu a mu zui mai a, chung chu kan nitin nun hman dan chu a ni mai. June ni riata Ria Ma'am-in in a chhuahsan ni pawh khan chaw ei ka siam laiin a bag pack sak turin Ria Ma'am chuan min rawn au a. A bul ka va thlen chuan a thinrim hmel em em a, a thuamhnaw te chu a la mawlh mawlh a, tichuan chaw pawh ei lo chuan a unaupa Shomik nen chuan an chhuak zui ta a ni. Khang thil a thlen lai khan Sushant Sir chu room ah ngawi rengin a thu char char a. Tichuan chumi tlai vek chuan a farnu Mitu Singh a rawn kal ve leh a ni. June ni 20 khan Mitu Didi chu ni hnih thum hnu vela let leh mai turin a chhuak a. A ni a awm lai kha chuan Sir nen chaw te an ei dun thin a. Mitu a kal ni chuan Sir chu rei tak terrace ah kalin a room tifai turin min ti a, ka tifai ve mai bawk a. Tichuan a tuk June ni 13 ah chuan Sushant Sir chu zing dar sarih ah a tho a. Ui kaiin ka chhuahsan a, dar kua vel awma ka let leh chuan a room ah a lo thu a. Tihfai ka tum chuan nakin a ti mai turin min ti a. Kichi ka siam sak a, ka va pe a. Chawhnu lamah chuan terrace ah bawk a kal leh a, a rawn let leh hnu pawh chuan chaw ei loin theihai tui chauh inin a mu zui nghal a ni. A boral ni khan zing dar ruk leh chanve velah ka tho a, ui kai turin ka chhuak leh a, dariat velah in ka thleng leh a, inchhung leh step vel te chu ka tifai a. Chutih lai chuan Sushant sir chu room atangin a rawn chhuak a. Tui ka va pek chuan i va tifai em em ve tih pahin a nui suk a, room lamah bawk a let leh nghal a. Darkua leh chanve vel in ka la tihfai lai vek chuan Keshav-a'n balhla, coconut tui leh thei tui kenga sa room a lut lai chu ka hmu a. Keshav a rawn chhuah leh hnu chuan ani chuan coconut tui leh thei tui chiah a in thu a sawi a. Dar sawm leh chanve velah chuan Keshav vek chuan enge chhun chaw ah i duh ang tiin a zawt a. Mahse kawngka chu chhung lamah inkalin a rawn chhawn eih bawk si lo a, a mu a nih ringin inhnuai lamah a rawn chhuksan leh mai a. Deepesh leh Siddharth te hnenah a sawi hnuin anni pawh chu room ah kalin kawngkhar chu an va sawi ta a, mahse chhanna a awm eih lo. Deepesh chu rawn chhuk lehin chanchin chu min rawn hrilh a, kei chu ka han chho ve leh a, ka han bei ve leh ngial a, mahse kawngka chu ka hawng thei chuang lo. Siddharth chuan a phone ah a call a, mahse a chhang hek lo, room kawngka lah a rawn hawng hek lo. Chahbi kan zawng ngial a, mahse kan hmu zo bawk si lo. A tawpah Mitu Didi kan be ta a. Ani chuan lo bei char char tur leh kalkawnga a awm mek thu te, a rawn thlen tep tur thu te a rawn sawi a. Siddharth chuan chahbi siamtu a be ta a. Ani hi dar khat leh chanve velah a rawn thleng a, a mil tur chahbi lah chu a siam rei em em mai a. Siddharth chuan a lawk tih chhiat mai a rawt nghe nghe a. Nimahsela, minute nga atanga minute sawm hnu velah chuan kawngka chu kan hawng thei ta a ni. Mahse chahbi siamtu chu cheng sanghnih pein Dipesh chuan a kal tir nghal a. Dipesh a rawn let leh hnu chuan kawngka chu kan hawng ta a ni. Room chhung chu a lo thim deuh hlek a, air conditioner a lo in on mek bawk a. Dipesh chuan light chu a han on a, Siddharth chu a rawn chhuak leh rang kher mai. A hnung chiah chuan ka zui ve a. Tichuan le, Sushant sir chu a khum kil khatah tukverh lam hawi zawng hian ceiling fan ah kurta hringa a lo inkhai lai chu ka va hmu ta a ni. Ka thauah min man a, ka chhuak leh nghal a. Siddharth chuan Mitu Didi chu a call leh a. Chumi hnuah puan zei chah nana chem la turin min ti a, tichuan a ruang chu Siddharth chuan a la thla ta a ni. Sushant sir chu a ke khum pawnah a lawr vek a, a taksa dang erawh khumah a mu thung. Chutih lai chuan a farnu Mitu Didi a rawn thleng ve leh a, a rawn chap lut nghal hawm hawm mai a ni. Chumi hnu chuan hung rem turin min ti a, tichuan kan zinga pathum te chuan kan hung rem ta a, a taksa chu a ni lo zawngin a mu a, a ke lam a lu lamah a awm daih a ni. Tichuan a puan invehna chu hlih sakin a sirah ka dah kiang a. Siddharth chuan a awmah nimin theihtawp a chhuah na a, mahse awmzia a awm tawh lo. Siddharth vek chuan police tanpui turin a be nghal bawk a. Kurta hring inkhai nana a hman kha Sushant Sara ta ngei a ni a, khatiang chiah chiah kha rawng hrang hrang pathum pali vel a nei a, puja lai vel te hian heng hi a inbel thin. Sar kha a boral hma thlanga thlaruk vel atang khan a nuam sam lo em em a, a intihlum chhan pawh hi a niin ka hria, tiin a sawi a. A kuk sawi hmang chuan Sushant khan rilru hahna leh nawm lohna chhan eng emaw tak neiin chuvanga intihlum ta mai niin a ngaih theih awm e. A thih ni khan thil rinhlelh awm leh thil pangai lo tawn an neiin a sawi si lova, nge a ni hian dawt a sawi zawk niang le? Eng pawh ni se he case hi CBI lam te chuan chhui chhuah ngei tumin kil hrang hrang atangin an chhui mek a, thu lawmawm lam leh hmawr buakna pawmawm tak an neih ngei theih beisei ila. He case a chanchin thar awm ang ang te chu kan vil ve reng a, kan rawn ti chhuak zel dawn bawk a ni. Chumi hma chuan in zavaiin ni hman nuam mang tha muttui leh vek ule.